Aw Pu Hma. Aw. Eh hei Tluangtelze YouTube channel atangin a nia. Aw aw. Tichuanin kha inbiakin chim te kha kan lo hmu a. A pawi hle mai a, in hun tawn a khirh hle mai a. Chutah chuanin enge in hmalak tum dan te leh nge kha chhiat in tawhna chungchangah khanin Engvanga thleng nge tih te tipchiar deuh hlek a han hriat a chak awm hle mai a. Tichuanin nangmah kha in kohhranah eng nge nihna te i nei em tih te, i hming pum te pawh kha min hrilh theih chuanin. Aw. Aw kei hi Ti Lal rawngbawltu Ti Lal hmachhuana ka nia maw? Aw. Tichuan BCM ka hemi kan kohhran BCM Mamte tihah hian kohhran Assistant Secretary ka awm a maw? Aw. Chuan hei kan chhiat tawh dan hi i tuna NHIDCL kawng laih avanga chhiat tawk hi kan nia maw? Kan biakin area hemi i NHADCL National Highway 54 an chiah kha a ni ta a, khaw chhak lampang. Chu chu compensate hemi kawngpui an rawn laih dawn khan i kan biakin ram area ang te hi chu in biakin ram area hi chu kan lai dawn lova an ti a. Tichuan, 2060 an rawn en khan an han teh puat puat ah khan i teh zingah kan tel ta lo va. Tichuan a vawi hnihna an rawn kal leh khan a bul chiah vel ami khan teh ta sia. Keini kha chu kan teh kan lai lo vang an tia mahse chunglai chuan Kohhran Secretary charge ka lak lai a nia, Secretary a dam lo vangin. A min teh sak rawh u, en en ula hei a kual lai tak a nia, i kitchen lai ngei ngei ang ka tia, chu chu min teh sak a teh kha chu, chuan a vawi thum nan rawn kal leh khan a kan lai dawn lo an tia, kan ramri dep chiah mi te kha an teh sak leh tho ta, kan biakinn atanga hmar lampang zawng kha chu I Mamte Road bul thleng kha chu tumah khan teh sak ta lo a maw? Aw. Umm. Tichuan a han lai a, i kan biakin ram area bul chiah mi chuan an lai zo, kan ram kha laih khan lo tum ta mai a. Ui. Chu chu kan hriat zel ah khan kan tlan thla ta, laih kan phal ta lo va. Umm. Chuan kan biakin ram zawn leh a piah ho kha thlang lampang hi chu compensation an la vek a, mi huan leh in hmun te a nia. Tichuan ih keini ho kha khatia kan thenawm an laih tak sia chuan laih an tum kan phal lo kha a ni leh a hmai chi kan phih fai ringawt ang hei ih baseball siam kan duh sia an ti ta maw? A a hmai ringawt hi kan phih fai ang e, side drain siam kan duh sian ti zawk a ni chung lai chuan. A hmai chu kan han phih fai tir a, rei vak lo an phih fai khan a chim ta nghal a ni chu. Umm tichuan aw an sawi zel ang a, a chim a kawngpui a block ta vek a, nawr fai kha kan rem ti lo a ni. Mal chu Kohhran te kan nia lehlam takah chuan mipui ral kan veng lo thei lo a zin vai vak hrim hrim te. I chungah chuan a eng pawh ni se kan tia i kan nawr tlang tir leh ta a. Chuan NHIDCL te nen kan sawi a, ABCI te nen kan sawi a, kan nawr tlang dawr a. Base wall kan siam anga, surveyor an rawn chho anga, VC te nen kan sawi ho kha ania. Surveyor an rawn chho anga an teng a, hemi i a lak tur area hi chu compensation kan ti ve dawn nia tih khan thu kan thlah a maw? Tichuan i Surveyor chu a rawn kal ngei a, kan ram a min khami area vel a kha a value i awm lo khan asset ringawt khan min tih sak ta a. Hei chu in la nghal mai ang an ti a, in nawr tlang tir anga tikhan in la dawn nia min ti dap a, tiang chuan thu kan thla. Account te kha i kan theh lut vek a xerox copy i ram pass te i Kohhran chairman nen khan kan buaipui ta maw? Tichuan kan han an han nawr fai base wall te kha insiam dawn e meter sarih base wall ah kan siam ang an tia maw? In ram area zawng zawng hi i base wall in kan siam ang a meter sarih a sangin an tia. Mahse kan ram area kha i meter 250 vel daih kha ania. Chu chu base wall kha meter 20 chiah kha a min zawn laia kha an tia a min siam tir a keimahni kan siam a. A sei zawnga meter 20 a san zawnga feet ruk vel feet sarih vel chiah hi min siam sak a maw. Chu chu eng tin tin maw kan thatna khan siam kual a chuan compensate pawh chu tun thleng hian kan la la lo va. Chu chu engtin nge hi min bum nge ni te kha kan han ti mahse mahni ka thla khat liam ta khan in ram pass original rawn submit ru min ti leh a ni chu. Original chu min submit tir tawh alawm kan ti mahse revenue min rawn phut leh sia. A xerox copy kan kawl ta ti khan i kan zu submit leh ta kha nia maw? Vawiinah ngei ngei ngai inti avang motor ka han hire a, i Kohhranin chu chu kan zu tlan thla Lungleia revenue ah kan submit a. Chu chu kan dinhmun kha a nia hei nizan i beirual tawp zan khan i Khawm vanah eh khawm kal dawnah khan zun zung khan an hmu ta ni chu kan biakin sira i khi kha. Biakin hemi biakin atanga hlam hnih vel meter feet 12 velah in tanky kan nei a maw a sir lamah hian. Chumi tanky atang chuan a rawn khi phei a biakin bang sirah zel bim bim karah khi phei ta zel ta ni. A tirah chuan hei kut zung te tia vel a khi riak a maw? Chuan khawm vanah kan han en a hmawlh te kha kan han zit lut a naktuk zingah i hnatlang pahin hei a khi vel kan chhu muk anga cement in kan zut vek dawn kan ti ta a. Kan hma kar hemi thaw tan ni hian camping neih kan tum a. I speaker ah Lawngtlai North Pastor Pu David-a kha rawih kan tum a. Amaherawh chu hei khatiang kha kan boruak kha nia vang chu vawiinah camp hnatlang te kan han nei a. I dar 10 leh chanve atang khan rawn che leh tan a ni. Chu biakin an khi tlem an khi leh an che deuh kha a hetian an an en chiang kha biakin chhung kha mi pulpit bul vel te kha lo khi ta sia carpet an han hawh phawk a an en kha a lo khi ta nasa a lo khi nasa ang reng sia an phawk ta vek a tikhan e a dik lo an tia thut pha te khan la chhuak a maw pulpit phei chu hlau chung chung khan a khit tam tawh hnu khan an la chhuak thei hram a hman hmuh deuhin an pawt tlu deuh a maw? Tiang chuan ka inseng hawi a dar 11 vel a ning ka hria chim chiah kha a che rang ta lutuk a maw? A che na ang reng tikhan kan riak in hemi tunah chuan kan biakin zat ve hi chu a chim thla vek a ni chu. Chuan a ko hei han feet 18 a hniamin a awm tawh a ni chu khutah a zuk hniam thla tawh maw. Chuan kan biakin chu tunah hian a hma design vel tih lo kha chu a awp sawp vek tawh. Khutah thlang lamah a awp thla vek tawh maw. Chungte chu kan dinhmun deuh chu tuna mi tunah chuan a la ni. Aw, a nih tak chu a zia lo hle mai. Vawiin September ni 11 i dar 10 leh chanve atang kan buai deuh tan a nih chu. E chhun lamah zawk. Aw, kan van nei. Zanah khan chuan i a khawm pawh kan khawm a maw? Chu beirual tawp zan kha a nia. Aw, khatah khanin in inkhawm lai khanin I rawn che emaw khatiang chi eng emaw rawn sawi det ang te pawh kha engmah hriat tur awm lo a. Awm lo aw. Ma ro chu hei nang ang chi hian mo a khi zung te te lek chu kan han so khan fit ni vel kha zuk so thei tlat ani chu e o a hei chu ngai tha chin lo khi zim ma se nak tu ka man mo ta kan chu kan zu chu mu nga simin kan luan thla vek don ni kan tia chu tukin jing khan jing choi ma jing tong tai zo khan kan VCP le upa le rong bol tu kan le kan pastor te kan en ho ta mo voina na tlang pa ti nga siam fel ngal tur khan ro man na chu kan nei amo ma se ti khan rin lo du khan voina khan ron chit ta thut sia a kan biak in hen kan hriat lo chim hi du lo ning ti kha ril ruat te chuan a awm maw ani chu ani le enge bungrua a inseng thei chin te tin a lian pui a chi a thiang chi te pawh kha ang te ka sawi thei chuan bungrua tak khi chu seng hmei lutuk khi chu kan nei hran lovin ka hria maw i a chim a chet lai renga cement khami a plaster te tla ur ur lai pon hlau chung chung an tla na an rawn tlan let leh tor tor kha tiang kan seng hawi dan chu nia maw i bungrua tak hi chu seng chhuah lo hi chu tuna biak in a la awm hi almera steel almera i bookshelf an tiang chi kha maw khang te eng eng maw kha chu tunah hian a la awm a maw chu chu kan la seng chhuak lo va a hlauh thawn a ri tun tunah pawhin a la ri thawt thawt reng a maw awle pulpit kha chu in la chhuak hman a tichuan ani leh sound box tiang chi music instrument te kha tiang ang kha han hmel hem te leh chhia te awm lem lo maw kan la en miah lo maw kan dah tawp tawp a mi tuna biakin bul then awm in velah te kan dah khawm a tiang vel chuan kan awm ani tunah rih chuan chuan vawiin khan i kan sawi zel mai nga maw sawi zel rawh kawng kawng pui kha kan block dawn mi chu kan ti mahse hetiang kawng na highway kawngpui han dan hi chu dam lo engemaw serious leng lo deuh ten awm vang kohhran thil te ni vang khan motor te hi ti ti tlang hram ang u kan tia i disaster lama tang rawn kal te leh lunglei atang rawn kal leh kan pastor te hei kan ES hi Aizawl kal atuma thingfal a rawn chawl hman hlauh a ES ho khan kohhran hruaitu te nen kan han rel hova VC te nen motor te kal tlang thei tur chu kan nawr tir a mahse a lian ho tang zawng zawng pawh a chhuak thei ta te khan kan chhuah tir a maw i mahse tunah hian a hnawh leh tawh mai thei i ruah kha na chin deuh khan a sur deuh reng a maw motor ri hi a vang ta riau mai a a hnawh leh tawh pawh ni mai thei i hnawh mai thei tura awm kha ni sa hrim hrim a chan chu biakin atanga fit sawmhnih vel hian a tla hniam tlat tawh a maw tunah tak hian chuan awle kan biakin dinna zat ve chu tla hniam vek tawh ani chu biakin phei chu chu a rawp deuh vek tawh a a hma design ang chauh te kha a ding ani mai a drawing kan tiang kha maw a zia lo hle mai ania kha chu a tla thuk tawh hle mai tawh a thuk tawh khawp mai aw chuan hei kan lo hriat danin nikum lawk a in hawn ni te khan kan han hria dik em kha kha nikum khan maw January ni nga kan hawng a i a keini hi kohhran member za sawmnga chauh kha kan nia maw za sawmnga leh pahnih tunah kan nia i kum sawm deuh thaw hi kan sual ani loan puk miah lovin kan sapum thei a maw kan tuak ngar ngar a a then te chu ni za te ni sawmkua panga te mahni hna thawk miah lo khan kan bei hlawm kha nia maw kan thawk kha nia chuan a biakin lo sak pum takah chuan kan tia i ceiling tur hi nuai riat lawngtlai apex bank ah kan puk ve a chu chu tunah hian kan rul mek kha nia maw. Chung vel chu kan dinhmun ni. Tunah hian nge inkhawmna tur tak ngei pawh kan nei lo maw? Hei biakin bul lawkah hian Lawngtlai ES thar Rev. Doctor Lalzar Liana pa te in hi a awm a maw? Hei hi a farnu te hian an nghak a, e kan inah kan inkhawm ang an tia. Zanin khan kohhran kan thu khawm a, an ina inkhawm tur chuan kan intin tu a maw? Marawh chuan mahni taka hi kohhran hruaitute nen kan la inbe chiang lo va tikhan kohhran hruaituten kan han dawr ang a naktuk zingah maw zingkarah te. Chu chu kan dinhmun hi nia veina. Aw. A nih tak chu e khai a ui awm hle mai a kha nia e a tuar pawh in tuar dawn tih kha a hriat reng mai a e a kum a kum sawm tel in lo sual tawh kha a ni a khami ah khanin pu hma a rem chuanin a in i inthlahrung deuh hlekin ka hria a e hetah Zoram mipuite pawhin a in dinhmun te a in hun tawn te kha chiang leh zuala kan lo hriat theihna tur atan te pawh ni ta sela. Biakinn in han sual chhoh dan a zawng zawng chu a har anga amarawh chu tlem a kim chang deuh i hriat ang ang te min han hrilh chho leh ta la. Chuta tang chuan in benglawn puk a in rulh dan khatah khan a rem thei te nih chuanin engzat bawr vel nge in la bak ang le tih te thleng khanin min han sawisak leh theih chuanin a lawmawm viau ang. Aw awle. I keini hi hei Kohhran member kha kan sawi tawng khan member 152 chiah kha kan ni a. Kum sawm kan biakin sak tan tirah hian i cheng sing khat in bul kan tan a maw? Aw, a nih chu. I a tir takah chuan kan biakin hi a chhim lamah chuan hemi Tawipui Hrangchal atang Hrangchal kawn atanga chhim lamah hian Lunglei district ah chuan i RCC building nei hmasa ber kha kan nia. I tichuan kan biakin kha a hlui ve tawh em avang khan i kan hriat tak kha nia maw? Chuan tihian biakin thar kha kan han din ve a, pawisa kan nei miah lo kan biakin tun hma RCC kha ni avang khan i repair a kha tia mawi hnai deuh an chul a, han ti kha kan han tum khan mahse a lo rawp ve tawh bawk sia. I cheng sing khatin bul kan tan a, tiang chuan kan tuak chho ngar ngar kha nia. Pawisa kan hmuh chawp ang zel khan hei in tinah ah target te kan tuk a, i inhlawhna a awm chuan tikhan inhlawhna in kan chhuak a tiang te tin lehlamah i khual khua hemi kohhran chhuak te khan min rawn tanpui ve thin a. Chutiang chuan hma kan la a, a tir takah chuan keimahni hovin mistiri awm lovin tikhan a paka deuh tak khan i a ban a bim te kha chu kan han chhung a, mar a pawimawh chin a rem leh eng eng emaw kan han tih chho dawn khan mistiri lo khan kan khawih ngam ta lo va, mistiri te kha kan han ruai ve lawp lawp a. Chuan kum sawm kum sawm zet a nih chu chuan kan kan sa thei ve ta maw? Chuan sawi hmun bawk i khami kan sak pum hnu khan loan kha a si a ceiling kha siam ve kan duh sia Lawngtlai Apex Bank ah khan puk kan dil ve ta hetah Mamte khawchhuak Ue Lungmuana kha i Aizawl Apex Bank hotupa kha kan han bia min pui ve te a tih zan kawng loan te kan duh ve se te an tia kan kohhran hruaitu te khan an han bia. Tichuan Lawngtlai Apex Bank ah khan loan chu kan puk ve ta a maw? Tunah hian i kan loan hi nuai riat ah hian nuai thum vel chu kan rul tawh ang. Nuai nga vel hi chu kan la bat ka ring a maw? Aw, a nih tak chu. Tin, Aw, a pung te nen phei chuan a nuai nuai nga nuai ruk te chu rul tur kan la neih ka ring a maw? Thla khatah hian cheng sing khat leh sang li in kan rul a, a chang phei chuan kan tuak daih lo va, eng eng emaw hemi department hran hran a kohhran a awm a mi te kan pawt lawr ve te khan kan rul chu nia maw? Aw. Awle. Chu lawm keini tan chuan tun ang kan biak in ang hi chu sual chhuah leh hi har leh viau tawh dawn chu kan A ni lutuk ang. Kohhran member an nu leh pa te A vawiin chu mittui nen. A chahna hmun hi ni ringawt mai. Aw, a lo theih loh kha kha. Kha khami chungchang te pawh kha nian a kinah te pawh la sawi chho ta la. Tichuanin a nih leh ka zawhna awm leh chu i a vaiin khami a ceiling te nena in han senah khanin inbiakin kha engzat bawr vel nge in pum tih laiah kha a thuar tham tal pawh a hriat thei ngem? Aw, kan in chu kum sawm vel kan bei ve kha nia maw? Aw. A tha pawhin kan seng ve nasa hle mai a maw? I Mawra report ah khan eh Nuai eng emaw zah? Aw nuai ngawr aw. Ni dawn hrim hrim a aw ka lai te kha. Eh kan senso hi nuai sawmnga i nga sawmnga pahnih atanga maw? Aw. I sawmriat inkar vel a ni maithei. Chutiang vel bawr chu ni kan sian aw. A va han turu vel e. Chu chu Keini hi member aw za sawmnga vel khan in han sual ta kha nia maw? Turu tak a ni. Sawi rawh. Tin, keini hi mistiri hi kan awm lo a kan kohhranah hian tawpin a. Marawh chu hei in ah mi mi hnuaia mistiri tura inhlawh tura chuan mi chhawr duh chi kha kan awm lo hrim hrim a. Aw aw. Mahni thuin ti mistiri kha kan tam ve ni chu. Aw ka hre Kan han ti mahse bu chu deuhin kan chhuah thin a tiang vel kha kan dinhmun khan chang chuan Aw. kan biakin din khan ah Nui te pawh hi kan ti za thin a, kan sual lo chauh zel in kan chang lutuk hi maw? Khang chu ka kan din A lo thei lo um ka ti. A a sen chu kan seng tam ve khawp mai, a chiah chiah hian ka hre lo maw? In en let fe lo chuan. 52 atanga 80 inkar hi chu kan seng ang. Aw e ni e. A tla chawp deuh a hatia han ti thut kha kan nia. In en lawkna hun kha a awm lutuk lo ha chu nia kan hrethiam tur ah te pawh kan ngai a. Engpawh ni sela sawi tawh ang khanin member 150 bawr velin a han sual ah chuanin a turu ni. Chutah umm target maw eh sual te thil dang dang kha la ngai bawk si a. Khang te nen khanin bank loan lo rulh ngai bawk nen in dinhmun tura chu tiang khan kan hrethiam a. Eh khai khai khai. Hei lawm nia kan kohhran te zo sorkar ang tawk pawh hi in hnih khat bak hian awm miah lova. Pathian zarah hei kan member 52 chuan kan PRZ hemi headquarter a kan target a hi cheng nuai ruk leh Tinga mi chu tunah hian kan target kha ni ta maw? Keini tan chuan hei pawi sual tham fe kha nia. Chutiang chu kan dinhmun chu a ni aw veina. Awle tichuanin tikhan zan lamah khan a khi te a rawn kal chho ta a. Khang kha in han hmu a. Zual zel turah pawh in beisei lo. Mahse a tuk khuan lo var a khatiang ang dinhmun kha in han ding a, in han tawng ta kha a ni a. Khatlaiah khan engtin nge nangmahni kohhran bika in reaction te a hriat a chak awm khawp mai a, engtin nge an in han tuar dan ang chi te pawh kha ti mai ang. Sawifiah vek thiam chu harsa viau anga in hrilh leh theih chuan. Ni e kha hek kan dinhmun chu ka ti kha nia. A hmei kan nu ho phei chu a mittui nen hian tunah hian an awm tak tak keini u a upa leh rawngbawltu tak tak pawh kha i kan indawm kun kha ni ringawt mai tawina. Hemi kan chhiat tawh chungchangah hian Zoram hmun hrang hrang kohhran hrang hrang ten tawngtaina min lo hre reng tur khan kan cha duh a. Keini hi tawngtai pui hi kan ngai nasa dawn hle in ka hria hi. Hetiang ang biak in tha nei leh tur tan chuan nei leh dawn pawh kan nei leh thei pawh kan ring lo va. Chu chung te chu kan dinhmun na tin pawisa hi tual chhung ang vel leh building ang pu sum hanin dah that ang chi pawh hi kan nei miah lo va khatiang kha kan dinhmun kha a ni a. Chuvang chuan i. Rilru pawh kha vak phui hle mai a tun hunah hian maw? Chu chu kan dinhmun te ania. Tichuan chumi nih mek lai chuan ih naktuk lam hian NHIDCL te nen khan leh DC lam te ih leh Kohhran hruaitu te leh kan Pastor te nen ih dar sawm vel bawr hi inhmuhkhawm leh hi kan tum a maw? Khatiang khan thu kan inthlah a, chung kan rorelna tur ang vel te pawh chuan enge hrim chhuang phei chu kan hre lo va, chu chu kan dinhmun tur chu a ni hei. A biakin han din leh han lo tak tur ni han inbuatsaih tur pawhin rilru mumal kan la pu thei lo ni, chutiang chuan kan dinhmun chu a ni. A ni lutuk ang, rilru kha a mang dawn a maw? Hei thil han A rel fel zung zung tur te pawh khanin amaherawh chu ni e, hei chutiang ang karah chuan report fel fai tak maiin rawn pe thei te hi a lawmawm ka ti a, a Pathian awmpuina pawh in chang hle ni te pawhin a hriat a ni. Awle tichuanin khalai inbial kha tunge Pastor tu thut hmun nge tih te kha inbialtu Pastor te pawh kha hming sawi te rem chuan. E, kan bial hi Thingfal Pastor bial tih a nia maw? Rev. V. Biaknunsanga a ni a. Tichuan lawmthu sawi hi ka duh hrim hrim a nangmah kal tlangin maw? Umm, hemi kan chhiat tawh tih an hriat velah khan khawchhung atangin kan bial upa te Uaime te, thalai te, kan harsatna hria theih tawp a min pui tur a rawn chhuak zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi bawk a maw? Chumi rual chuan kan chhiat tian hriat khan hetah ABC puipa te, tichuan kan ES te maw? Chuan khawhran kan khaw thenawm tawipui nawt chu tih te, khaw thenawma kan kohhran upa te, kohhran hruaitu te an rawn tlan thei sap sap mai min rawn tawrhpui a. An chung an lawmthu kan sawi tak tak a ni. Rilru leh thinlung zawng zawngin min tawrhpui, min ṭahpui ni tih kan hriatin helai kha nangmah kal changin lawmthu kan sawi a. Tichuan ṭawngṭaina min lo hre reng a. I theih tawp atang min lo lak pui turin kan chah duh bawk a ni. Aw, awle. Umm, e, a lawmawm khawp mai. Tichuanin, i hei hmun hrang hrang atangin nia in chanchin hria te, an rilru a khawih tlang a, hei ke lamah te pawh kan ni a, then te phei chuanin video te an han thlir a, mittui nen an lo tuarpui cheu a, mi mi tam tak min nghawng em em mai a ni he thil thleng hian. Chungte avang chuan eng pawh ni sela kha camp inbuatsaih chhoh lai te a ni a, thlarau bo te Pathian hnena hruai a, thahnem ngaihna nena khatianga kohhran ina hma inlak lai lo ni nen. Tin, inbiakin hawnna te a la rei lo em em bawk a, chutiang ang kara khatiangin han tawk ta mai laiah khan inngaihtuahna te a ti kal thui a, hriatthiam pawh a har dawn viau mai a. Amaherawh chu kan Pathian hi aw a chak a, belh tlak rin tlak Pathian a nih zia a chiang hle in ka hria a, tuna inchhiat tawh te pawh A la rawn chiang zel turah kei chuan ka ngai hmak a. Chuvang chuan pawl ang zawng te, mimal ang zawng te, kohhran hrang hrang atang te pawn a ni ang chu. Heng angah hian kan sawrkar hei kan hotu te ti mai ang maw? Heng atang te pawhin kawng hrang hrangin Pathian hianin Hna a rawn thawk zel turah kei chuan ka ngai a, ka ring tlat bawk a ni. Engpawh ni sela nia Pathian thlamuanna leh awmpuina te in chan zel theihna tur atana tawngtai pui i sawi a kha kan tih mak pawh niin ka hria. Tin, nangmahni pawh nu leh pa chan chang in ni a, Kohhran member te theihtawp chhuah a pa chan chang taka hnem a maw hmalam panpui tlat tur khanin Kan fuih ve khanglang cheu ni sela. E, a lawmawm lutuk a. Zam lo ula. Aw, chuan kan tang tlang zel ang a, Pathianin hna a thawk zel ang tih kha ka ring a. Tichuanin, hei ngaihdan te leh zawhna tur a tam tak te pawh kha ka rilru chuan a awm a, amaherawh chu ngaithlatute chanah te pawh kan dah comment section lamah te kan ngaihdan te rawn sawi tlang ta dial diat diat ila thain kan hria a. A nih leh compensation chungchangah khan eng nge beisei teh a, a la awm thei lo mi tih te leh hmalak te in tum em tih te, nge khati khan kut in kuangkuah ta mai tih te kha min sawi sak leh theih chuan tin a tawp lamah hianin eng nge i khalai inchhiat tawhna chungchangah khan kan sawi bakah han sawi belh duh te i neih chuanin tichuan tawp kan khar chho anga tiraw? Umm umm awle. A ni e hei i hetianga chhiat kan tawh tak hriat chuan compensation hi chu rilru chuan beiseina chu a awm ngei mai a. Marawh chu a hmaa i Kumpun kan ram a nawr chhiat a, a asset ang chi ringawt pawh kha tun thleng hian min pe lo va, chungte chu kan dinhmun kha a ni a. Tuna hetia kan biakinn thleng a rawn chim tak sia chuan compensation chu beisei nasang tak chu kan nei ang a, amaherawhchu naktuk lamah NHIDCL leh A, DC lam te leh Village Council te Kohhran hruaitu te kan dawnnaah hian chungah te chuan kan thu chhuak a zir khan eng emaw beiseina chu la thui ve a ni, thui chu beiseina kan nei sang ve em em a, amaherawh chu kan hmu ngem hmu lo ngem tih vel kha kan dinhmun tur chu a ni a, chuvang chuan a Kha kha kan dinhmun deuh chu ni mai, amaherawh chu he kan dawrnaah hian tha taka indawrna tha tak kan neih theihna turin tawngtaina te pawh hmun hrang hrang kan rawngbawlpui te min rawn tawngtaipui turin Pathian hian a hlawhtlinna kan chan ngei theihna turin min dilsak tur pawhin inkhawngaihna a tawngtaipui kan sawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi nawn leh chu ni mai teh se a. Aw, awle. E a hlawhtling ngei turah te pawh ngai ila. Tichuanin ka lo theihnghilh daih mai a, i Centenary Hall te in nei em tih leh tunah hian khawiah nge in inkhawm chhoh tak tih laiah kha tlem a chiang deuh hlakin min han hrilh leh lawk teh a. E, keini hi Sunday School Hall tih vel hi kan la nei lo va, hall pangngai pawh kan la nei lo maw? Aw. Choka hi chu kan nei a, tichuan chu kan sawi hmun bawk i nizanah nilai zanah beirual program kha a zo ta a, hei nilai thaw tan zanin ang vel te chu inkhawm lo zan kha ni hrim hrim ta, i inkhawm zanah hian chuan chu kan sawi hmun bawk hemi kan i biakin bul lawkah hian i upa LP Heilinga A boral tawh a, a fa ten an in hin lang an nghah sak a. He mi tenah hian an an in phal takin a kan in chu biakinn te kan nei bawk si lo a, a kohhran ten in duh phut chuan inkhawm nan kan hmang ang khan te phal tak khan min ruahman sak a. Chung chu chu beiseina chuan inkhawmna tur tan chuan kan han ruahman deuh chu nia kohhran hruaitu ten. Chu naktuk zingah hian i chairman leh secretary te kan upa ten leng anga tiang chuan ruahmanna chu kan han nei a maw? Aw, a nih tak chu ale. Aw. Khalai kha kan lo theihnghilh hlauh mai a. Aw, aw, aw. Kha tikhan kan han sawi leh a lawmawm khawp mai. Aw. Tichuanin maw Pu Hma? Aw. Ei tikhan han duh tawk dawn ta mai la. Um. Inbiakin E hmun hma vel a thla a video tawi te te ang te pawh ni ta se la tin nangmah e hrim hrim a te pawh kha i thlalak te min rawn thawn theih chuanin hemi kan inkawmna kara an leh kha a ngaih dawn avang khan tuna ka number whatsapp ah hian min rawn thawn theih chuan a lawmawm hle ang. Awle awle. Aw ka rawn thawn dawn chuan hei a video kan ES hi tunah hian a awm a maw? Aw. A pa kan inkhawmna tur min buatsaih khawmna hmun tura an in neitute an fapa Rev. Doctor Lazar Liana hi a farnu ten a rawn thleng thei a maw? Ani pawh hian a la thlalak aw a nei that deuh ka ring a, tlem a chiang kuang deuh hemi thlalak hi ka rawn thawn dawn che nia. Kei hi a chim dawn a buai lai deuh khan thla kha kha chu ka la ve reng a, mahse an rak nasa lutuk bawk nen kei pawh kha ka chi ai lutuk a maw? Kan video hi a tha vak lo anga, aw tha deuh te ka lo thawn dawn che nia aw. Aw awle awle, ka lo ngaichang dawn che nia aw. Aw awle awle kan lawm kan lawm lutuk e. Aw.